len lai a rol lo hi a poi ber mai a ziak tu tlong puya hil thang kum sang ni hmalama kha chuan tun lai angin mobile phone te kha ala om velowa ngai zong le thian tha khwal khuwa mi te nen chanchin kan in hril na ber kha chu le kha thon kha ani maya a hnu dewa telephone lo om chawin keini tak ngial po khan kan han nei chawve ta maya nu le pa te om lo kha chuan mi biak tur kan zong na sa le thin kan thil nei jinga kan chuan ber pakhat kha ani miawa ada na mun po kha kan in chung alang sar lai ber kan sitting room kel khata kan han hunga kan pon them nei moi deuh ber khan kan han khu ve ta ta thin ani ni kha chu ka phone chu alo ri ral maya chung ten min lak khalang ti hlau ni om tak khan ka thleng chil lai tlan san mewin ka wala a ka thianu pakhat hi alo ni a ala tur takin ka wala chu anita bera mami tun lai dam thin mo thil thadeu mai hril tur che ka nei hi aron ti a thil thadeu na chu a chia ai chuan hriat alo chak om dewaniang han soiwat vate kalo ti ngal chunga I thala ka kol kha kan local officer in alo hmuwa chelo atire tukchea minlo han biak te nupui nei ka hun ve to em hi atia karon biak sakche ani hi aron dia mani lo ma a sipai polaru ve na kalaya kan officer ka isan ruk em thinten chutia an lo tiringot po chu kalim em maya officer te chuan za ome ka bengam te ulo mai idule ka number hi pela minlo be mai ro se ka ti ve tangota kalo pedonia aming chu vanal rowania arovati nan ko thin o arontia ke chuan tlai rong bol ma dewin minlo bia se ka ti le rama phone chu ka da ta ngala tlaidar ni ari chho to a e rong bol tan chu katum to a arova po chu minlo be don lo nge e rong bol ma hian minlo be fello lo se thatur ka ti ril ruwa chuti lai tak chuan ka phone chu alo in ring taral rala rova ani nge ring chuan ka pur khop maya chuti role ro chuan kalai angreng view thunga hello ka hanti chuan mami mo rova kania nu te thian pa kha nu te in thil aron soyem aron ti ngala ke chuan o soye ivan felve ke ni te min han be ve duwa kan ti let ve khawa biak du lo ngam chi in reng leinem to pon biak chen cha kang chu tak takin I thala kalo hmuwa email thra ka tiri tuka iza ti a hriat boxi aron ti zuya chumi ka hriat phei chuan kalom khop maya ataka min hmula chu thra min ti le si lo wange zom phei chu ka zom lo le zualang ka ti le ta ataka phei chuan khai khan I that ka ring uniform kha in me mai boxia officer po kanin mom up theilo chu ani hi ati fiam thu zuya I phal chuan lo jina ron mu che chu ka cha khop mai atia chutia keini akara min mu chak te chu lo jin ta po che I ho nu hian min bedu to lo top mayanga ti ero ka hlau kan ti fiama ka be jing le lu tuk tur che hi ka hun hi ka uilok aron tia kanin mang tha taria hlimru veng chuan erong chu ka bol chho ngala uro vanen chuan kanin be chhove ta fo maya mi han biak dan la azom em mai boxia kanin be nem chhonen kanin mu ma pon ka ngai ta veo maya chanchin kan han in shed bel ta zela ke kumsong pakwa ni in class 12 ka jir chho meka ani chu kumsong thum pakwa zet lo ni to in tlangwal senior ni in kan ko ran officer ani thunga akum te chu upati veo maila anung chang ni a ka hriat le min biak dana tang chuan ka duna anep chuang lo ni khat chu mami in modun chuan lamin in khuwa kalo jin don aron tia chu thu ka hriat phei chu kalim em maya mai chana han biak ero ko phor veo thawa a soyang chuan alo kal ta nge ya kan venga lokalin kanin kota kalo hmuaka kanan in mu phei chu akum ngai toin anopan melina fresh em maya kan in ha chuan kan lu dun ta a kan nu le pa te po an lo la oma ka thian pa kan ko ran officer alo jin don ka ti awangin an chu atumpo an lo la kal lowa ka pa chuan lo chi bai ma sa in kan nu in a chi bai ve le a rova mo ini a mami hian I chan chin ming hril thrina tuna khoi ange iom ho thlak ma te tu mem an tia a om na khole a ho hun tur te a hrila ka pa chuan solaya son mithiral kan lo tuma
ilo thleng ta boka lo leng rengang che kan lo ho har lowang atia kanu nen chuan an chuak dun ta ngala an chuan hnu chuan urova chuan senior min ti om an ti ngal ringota kumte chu number mai melom ka tilet vela chu iril ru tak tak ani thei chuan kalom khopang atia nireng tura ngayang katia engemo kan soi kwalta mai maya kapate mithira lo ho hnu hret chuan a ho ji veta a kan han in ngai zong chho veta chu ani a kong eng ki ma tlangwal senior officer ni tabuk chu min kher em maya kanin upat lei ti lowa chuan han sei sel tur ka hre ran lo keima jokhi meichhe le no pangta chu aril ru ka tin na fo threnin ka ring nikhat chu class 12 I pass chuan officer I train ve anga chumi zowa kanin neyang chu ti in rotna aron siama ni e ka ti ve maya hun rem changa chuan min motor hian aron jin chho fowa kalung leng lu tuk tur po azia pha ve veu thren class 12 kan exam zowa result kan ngak chhota a kan ko ran mi tho ke aya kum khat vela upa chelo deuh mai hian min ngai zong ta veu maya zana te hian lo leng ta fowa amala chu ko ran mi em tho se ya kan hrui tu zinga mi hi ania zan khat chu mami hei kalo leng jing ta veu maya ipoi kalo soi palani chuan min ngai damla kalo len chan chu kom dana tangpo hian I hre thiam thawin ka ringa ke chuan ka du lutuk che hi amak ka in ti zo thina min du ve shim shimem min du lo nge ngai zong nei ti thlengin soi tlang mai la nangin ngai zong I lo nei emo min du lo emo ani chuan nupui nei lowa len tlang mai ka tuma a chan chu rongbol na na sali zualin ka in pe theyanga ka chung te tan po ka tangkai zokin ka ring ati tamaya chan thiam awahan harin rilru awahan boi tak em shruaya shom ka ti khop mai do sei melo chuan ngai zong ka neya kan ko ran officer ani nge a class 12 zo hi chuan officer traininga in nei kan lo tum ka ti tange nge a mel po chu ken thangam manglowa za mel ta kalo hoi chuakin mami I fel lutuk thudik min shila du zong nei hi kan thana tur po ani kher lo the sin tluang deuin train la kan group in officer thatak pathian min pek na tur aniang atia nia kan mabak chueng ma kan hrebik lowa pathian thu aniang chu nupui thadeu imumayang kan tileta mu chu ka muang ma se ka du ber nang ka nei theilo che chuan nupui nei kher ka tum to lo ko ran le chung ko tan na sa zokin ka tangkai pha ani mai atia a ho ji ve ta ngal maya zana chuan ken ngai to na sa ta kher mai urova kan ko ran officer tlangwal senior fel tukle shroya kan sei shroi tu leitling le fel tho boxi chu ka buk na sa ta maya urova ka then chuan ariluna dan tur te ka ngai to a shroyan keima wanga nupui nei atum lo thu ka ngai to tho boka ka khongai don lutuk chu engma ni lo hi tlangwal fel lutuk panin min handu der ve chu ania alomom viau lai hian mi panni ta kani thei si lo katia keima te chu kain hotarum maya thutlu na po chu ka siam theilowa chuta tang chuan hroya chu lo lengai tam mi lowa ka khote chu ati har da ling viau maya ngai zong po ni lo nga ya han ko harla chu kain ten deu reu bok sia thalai thil ti na ero fel takin min la bereng thawa result chuala chu a nai tel mai bok sia kadam chunga ka hoina tur ti chen nan huna tlem ta viau maya achang chuan hroya nen chuan kan kumte po alowin rol dewa uro wazokhi ka then mai do na moni ani chu ko ran rongbol tura in pe ani a atuar pon atuar rei lo zokin artula ti chuan pathian in me thale fel zok te po apele mayang pathian thlamona awang pon atuar chuak thei hrim hrimang ti te ka ngai to le thin ato pa ero uro watan karin omtlang turani ti chuan a hmor ka bok le tho thren class 12 result chu alo chuak tange nge a pathian zara first division a ka pass chhota hiala distinction po chu maklem te in ka phalowa pathian rongbol tura dam chunga in pe a officer training po chu katlin mai karing le zual zana chuan rin lo lutuk main hruaya lo lengnol maya mami I result kalo hria kalom puila tukche thataka I hmat chhop I hlen theinan division thataka pathian in a pass tir che ani hi keima wanga
ril ru hreu memo nei me lovin pathian ro puinan thei top chola keipo min du tu anom phot chuan karil ru thlakin nupui nei chu katum le si nupui ka nei lowang ka ti khan ril ru alo ti hel kham trawang ti ka hlawa ril ru eng thol taka pathian ta na in pek na iti hlor thlin na ka du ema karon soi mai mai ani atia reipo thulowin a hojui ngala shwe pui tling ziali ril ru zawlu tuk chuan karil ru a hle khop maya urova ril ru pui tling le zaw jok tura karin chuan minla ron be mi lowa ka thin rim deuh chuan zuk biak la katum bik ho lowa atuk ni lengin min belowa karil ru chuan ka result chu isha tom sia imi chan dana zerin ka training lo to pang shwe no pui ni turin nurse ka zir dayang ka thiril ruwa zandariat pel hret chuan minron be ve tange nge a mami kalom puilu tu ka che ni zan pon ka hretoa karil ru in sulan salu tu ka thutlu na ka siam phot lo chuan ron biak che ka du lo hi aron ti ma sa a eng thutlu na mo i siam theilowa ka training i du na si lo mi kan ti let ve saka mami lo ngai tharo ka soidon renga lom atia officer me che pakhat pasal nei lo nen hian ka thian te hian in nei mai ula min tia ngai zo nau pang deuh mai class 12 result ngak lai me ka nei thu ka hrila result a chua vele a training ve anga a training zo in nei kan tum ka tia awala nau pang om em ve a kumsong panni zet in thlau don ani chu rong bol na hi chuan kum in rol deuh hi a tha sin meri nen hi chuan kumsong bakin inin thlau lowa hetia kopui nei lowa an training po hi ita tura pathian lo rot po ani thea sin mentia result a chuak ta bok nen thutlo na siam fat turin ka hreta a ni zan zan kho in ka tong traya karil ru a thilo lu ta chu nang kalsana meri nei hi ani atita a chu min kalsan chu i thlang ta mo ka han ti treu ngar larmaya o mami min rethiam sham ro kan pani tan pathian rem ruat ani ka ring kanin upat leibok sia karwal pui deu training ngai lo alo om nen nangpo irwal pui deu fel tak pathian na pek che ka ring chu chu ka tong trai chana po ka mu ani ati tamaya karil ruwa shruaya alo lun ngal wata uro awahan makle zelem karwal pui deu min ngai zong tu fel deu mai hi chu aoma nangma awangin kalo nar to asin ni zan pon ka pas min ron lom puin tluang taka ka training theinan du sakna min hlana sin ka tia chu ngei chu ani don chu ka tong trai channa chu pathian ro rel dan hi awahan mak tak em kan panni tan chuan len lai aro lo hi apoi ber mai ati theya ma se midang ten mal somna an chan theina ne ro len lai rolin min siam ta veksi aron tia chu thu chu shwe shil lan ka hak hlel hle maya urova felle mi duat em tu nen len lai arwal o wangin kan han in threnta chu ania chuti rolin midang arwal pui jok amu chu kalom pui hle maya pathian ta na in ser hranga officer training tum to meu point kamun huna he la hian kain oi muta sia sia mariak om harni in tin kim ka handona lo lo tur di zuna wai chu tura har loi thinu la ol nge ye arem lo nang ne na len dun hi engdang wanga ni lo lungrun poi ipian atlai ke ka ma sia len la yaru lo hi apoi bermai aruna rai choi leng nen hlimni om thin ma se nangai ka bang theidon silo aruk ten loi thipui ka nu le thin khuanu samsui lo chu in then jok meang o then na no hoi lo par min thlela mang tha o dam takin o mang tha mai le tin Maria om harni in kim kahandona